Aw hei ka pute thlan kawtah ka awm a a thlan hi ka zut tlawh zawk a ih in leh lo vel tlawh pahin tihian a thlan hi kan bih chiang thuak thuak ang a amaherawh chu thui deuh rawn sawi tur kha a awm lem lo a ah kal tawh a hmun a kal tawh hmu tawh. tam takin awm a ih an ni hi saw an insawh ih an rel mek a inpui hi an la zo lo a a ban vel concrete in an siam a nakin an zo ve mai tur a ngai ta ila a thlana hi ih rawn fan eng nge rawn bih chian pui thuak thuak che u kan tum dawn a ni tun tumah hi chuan hei hi a thlan a nia a hma lampang chu hei lung vel rawra te an lo dah tawh a ih tual zawl zau deuh mai hi a awm a chuan a sir ami saw ka pi leh ka pu thlan a nu leh pa thlan a ni a heta tangah hian a ziak hi a lang fiah hlei thei lo a thlalak velah hian a ziak bawk hi hnai deuh ah chhiar rawn chhiar sak cheu kan tum ang a chuan chumi hnuah chuan ka pi leh ka pu thlan hi. Kan bih chiang leh thuak thuak ang a khawte thlan hi tuna a hawi dan zawng hi an phum dan zawng a ni lova umm an phum dan zawng chu hetlam hi ih in inpui kha a awmna thin kha a ni a chuan heti zawng hian an phum a ni heti zawnga phum hi saw lampang saw a lu lampang a ni a eh amaherawhchu thlan hi kawng an zawngin eh en nuam turin chhiar nuam turin siam kha a ni ta a. Chuan a thlan hi hemi a thlan ke ti mai ila a thlan thut phah hi ih a hlai zawng hi hemi heti zawng hian heti zawng hian ih feet sarih leh tlem a ni a feet sarih leh inchi hnih ang vel niin ka hria chuan heti zawng hian feet sawm leh inchi khat ang vel a ni a langkim chiah lo a aw tikhan langkim thei deuh ang. Feet sarih feet sawm ang vel nih chu awmziah chuan tichuan a thlan lung hi a san zawnga hi feet ruk a thlan lung hi feet ruk a ni a khitah a chhip atang khian hemi a chhip atanga hemi thleng hian chuan a hlai zawnga hi feet thum leh inchi khat a hlai a ni a chu chu ka pute thlan siam dan a nia tin a chhawr dawh hi chhawr dawh pali in an siam a hetah a dum hi a hnuai ber a ni ta a hnuai ber hi. Feet sarih feet sawm ang a ruahman a ni a amaherawh chu a lian hret a feet sawm leh inchi khat feet sarih leh inchi khat tih ang vel a ni a chuan a var a nia chuan a sen uaime rawngin bawrei branch uaime ten eh an lo enkawl a a dum a var a sen tiang khan uaime rawngin a rawng hi hnawih a ni a tichuan a thu a hi ih hmanah a original kan chhiar thin a kha ah a kha tih danglam lovin a ni a sir deuh zawng atang hian a fiah deuh zawk mai thei a atang hian a chhan chu a reflect saw lampang eng rawn kap let a hi a nat a nat lutuk avang hian thlalak ah hian a fiah hlei thei lo a ni ih tikhian inchhiar thei ang kan fapa duh tak. Ti nia ama thlalak an dah a chuan la lian mawi a pa chuau ti nia hei hi a ziak a thu ziak ah hi chu thlak danglam lo in ka pi leh ka pu te a tir a tir ber ami kha a la ni ngar ngar a ni he leiah hian October ni hnih sangkhat zakua sawmruk pathum ah a lo zin tan ve a zirna hla phuah leh sak ah te tluang taka hun hmangin a nu leh pa a unau te a nupui leh a fapa te pahnih. Min tih lawm em em laiin May ni sawmpariat sangkhat zakua sawmriat pasarih dar riat leh minute 45 pm ah Lalpa hnenah min hawhsan leh ta. Mi thianghlim te thawh lehna nia hlim taka kan tawh leh atan a taksa ngaihawm tak chu he hmunah hian kan zalh ta a ni. Ti nia tah hian Aw Lalpa Davida leh a thla arsi tih a a hla chang ama hla duh em em a kha Aw Immanuel. Lei leh van thar siam chu dung leh vanga te han leng ve ila buaina tin reng tuar a ka then tak te kha van ropuina hain an hmel ka hmu ang tih kha an tar a chuan a nu leh pa P C Rokunga Simon Liani Bawrei veng tih a ni a chuan Bawrei branch yma te hian an in hemi a granite a hi an rawn siam ta a a mizo tawng eh chhuta hi in han chhiar hian. Umm fuh lo in hmu nual in ka ring a heng te pawh hian a kinah eh lo ngai thiam ula in a lo dik lo deuh anih pawn ih ni ah han tiang chi te a tiang neuh neuh kha sawisel tur mizo tawng ziak uluk deuh te a lo han tiang chi neuh neuh hi in nei in ka ring a a kinah. Mizo tawng ziak dik zawk te pawn ih thlak leh dan te pawh umm a la awm turah khan ngai tel a hun a kal zel ang a tin ih hetia thlalak a a ziak lang fiah thei tur zawnga eh ruahmanna tih dan te a awm te pawh beisei ta ila a chhan chu a ziak hi a var na chungin a dum a an ziak a helam atang hian a chung hei hi a chung hi siam a nih tak avang hian ih eng nge light hian a reflect lutuk a a eng a tang phei chuan a ziak hi chhiar phak tawh lo hrim hrim a thlalak ah phei chuan a ziak hi a chhiar phak meuh lo a ni tichuan a in hi Zawlnuam B_D_O ih a hming khan sawi mai dawn a kan theihnghilh kha chu chuan a a rawn siam sak ta a tichuan hetah hian eh a chungah khian kirtiang rel leh a rem loh pawn tawn mangah tal lo leng rawh aw tih a tar a ni a chuan a thlan kawnga hi ih an rawn siam sak vek bawk a ni hei an siam vek bawk a ni helaiah hian bike te kan dah a tunah chuan R_P_C_C in siam vek a ni a Lianmawia Pachuau thlan kawng hi chuan hetah hian ih a nu leh a pa thlan a awm a hei hi. Hei hi ka pi leh ka pu te thlan a ni a chuan a ziak a hi chhiar ve hrim hrim ta ila hriat rengna P C Rokunga a nia pian kum leh thih kum a awm a leh Simon Liani a ni pawh pian kum leh thih kum a awm a Pahrin Manhla Zofa te Rohlu Lallianmawia Pachuau hringtu nu leh pa te thlan tih nia thlan siam hun September 2022 tih a awm a ni. Chu a nu leh pa thlan lunga inziak hi a ni ve thung a chuan an thlan lung design a chu hei hi a ni ta a ti hian a awm kawp a ni chuan a thlan hnung lampang hi heti hi ni mai a thlan hnung lam atanga lan dan chu hei tikhian thlan lung pahnih a awm kawp a kan hmu fiah thei ang chu maw kha kha ka pute thlan. A ni a hei a thlan hnung lampang pawh hei uluk taka kunga siam vek a ni a siam uluk khawp mai a chhe har khawp ang chu a ni tichuan lamah hian in in te pawh hei sak that an tum a an in an hriat a in lian deuh in an rel a hnung lamah sawn hetah hian an lo inkhawr nawk nawk hrih a chuan. Hei hetang hian a lang chiang thei chiah lo deuh a saw saw an inrel a ni a block ruk in an rel a ni chuan in hlui kha in hlui dinna chen vel a ni thlang saw khawm saw mi tengtere kung khi mi tengtere kung zawnah tak sawn tukverh a awm thin a chuan dawhkan kan chhawp thin a sawlai rod a ban lai ti mai la kan zoom deuh chin ang hei hemi rod hi hemi rod zawn velah sawn sawmi piah hretah sawn tukverh a awm thin a ni chuan chu tukverh ah chuan enge eh dawhkan hi an chhawp a tah chuan kan thu thin a ka pute kha a lunglen changin a thu a tukverh eh tengtere kung zawn tak a nih chu. ah hian ih enge thlang lampang hi hawi vang vang thin a khu kawmthlang lampang chu khu khu a ni a chu chu ni tunah an in hemi hi chu ih a hnu daih a sak leh tawh a nia tunah chhe leh tawh a ni a khami zawng kha a ni a tun ih a bak hi chu han sawi fiah vak tur kha a awm hran lem lo a kute thlanah hian nakin la kal ve lo tam tak kal tum kha in tam si a chu chu nangmahni kualin ka rawn bih chiang thuak thuak a ni hun. Hun remchang kan la a tihian hei hi ni a thlan thlalak hi chu hmuh hi in tam tawng ang zawi muangin kan han kan han ti chhin ang e. Khi khi ni ta a kir piang rel leh rem loh pawn tawn mangah tal lo leng rawh aw an ti ta umm a zawng kha a ni tihian a chiang mai thlalak atang hian in lo hmu thiam maiin ka ring a in awmna tak kha chu saw lai sawn a ni a tun tuna in saw chu a boral hnu ni chin a ka sawi tak ang khan sak leh tawh thiah leh tawh zawk a ni a in hluia kha chu a zut kan zui nem puk a khutah tengtere kung tengtere kung lian deuh. Zawn chho ah sawn a va thleng lo deuh fit ruk velin sawn saw va thleng lo in ka hria chutiang bawr vel chuan a awm a ni tih lai a kha rawn sawi a ni. Pawh ni se khami chin kha ni ta phawt mai sela tichuan hei a thlan thuziaka chu hmui har a kan thla hi lang kuau zel mai a ram tanga lak hian. Rawh zawi muangin ka neng lo ang e. Umm tih zawng kha a ni ih ka pute thlan an kawmthlang lampang khula zau tha a khu kuhva ten phun a khutah khuan thlan in hmun hi an nei tha khawp mai helamah hian an awm a engpawh ni se aw hemi chin kha a ni ta phawt mai sela khua hi lum lutuk a khawlum han tih tak a hei te hei kan hmai chhunah kan awrh tawp mai a ni tun dinhmunah hi chuan ih khawlum vang lai a la ni hrih a amaherawhchu ih thing leh mau a tam a thlifim. Thlifim a awm ve deuh reng a tihian a hmunah hi chuan a tih theih viau mai thlan erawh chu a tla tha a keini ang tan hi chuan thlan a tla reng a a tih zia hriselna atana tha zawk mah zawk a ni chu tuna a dinhmun a ni eng pawh ni se ehh khami chin kha ni ta phawt sela zavaiin ih kan bai bai chiang a tikhan awm hmunah tang khan la lian mawi pawh chu thlan tlawh lo zawng zawng te khan in lo tlawh ve tihna a ni mai. Hemi chin kha ni ta phawt sela in zavai chungah lawmthu kan sawi e.